Awle, thlertute inzavaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a, tun tum chu hei Felfa nai boral ta zaithiam kha a pasal a rawn tawng chhuak a, a pasal hian riak pawh hi zaithiam ve tho a ni tih kan hre theuh awm e tam zawk chuanin tichuanin an kawmna hi kan ngaithla ho dawn a ni a pasal hianin an kawmna ah hianin Felfa nai kha lo boral lo ta se nei leh pawh pawi a tih loh thu a sawi a nih hmel a. Caption hial rawn siam a an kawm na hi uluk takin ka ngaithla ang a an chhin lawk ang. Vawiinah chuan kan beisei leh rin loh deuh maiin Felifanai chungchangah a fate pa Henry Rianthlei zaithiam em em mai a vanglai tleirawl te star rawn ni thin kha ti kher teh ang. Henry Renthlei chuan a fate nu Felfanai chungchangah kan beisei loh deuh deuh thil thenkhat rawn sawi chhuah a nei ve tlat mai a. He kan inbiakna hi Felifanai boral hlim chhawn kha a ni a, amaherawh chu edit nan hun ka nei loh em avangin ka rawn ti chhuak lawk thei lo va, amah Henry pawn min lo hrethiam hram hram se. Heta a thusawi thenkhat te hian mipuite min hrawk tlang viauin ka ring a, engpawh ni se Henry meuhin a thinlung chhungril taka Felfanai chungchanga a thusawi te chu a tawp thlengin ngun deuhin ka ngaihthlak sak theuh dawn nia aw. Aw. E Henry a ni em? Aw, aw ni e, min lo hrilh a ni chin khanin i Pi Nightmare an ni ang chu ka ti mai a. E Pi Mali khan ni chin khan min rawn hrilh a, e aw a ni chu hei ka lo ngaichang dawn e kan tih lai mek che a ni. Aw aw. Nia mi leh mi thenkhat khan min lo hrilh ve che, min lo hrilh ve a, suggest te min lo peih sak a te ho maw te khanin a an pahlui Henry pawh hian a haw lo lutuk a, a lo dam tha leh hlauh a nih chuan insuih rem dan insuih rem dan te pawh hi kan ka zawng ang a tih te pawh khan ti che a. A nia a ni hian a thiante hian Eng eng emaw hi nia, nangni te chu thian te in nia ti hian dam tha leh se chutiang khatiang an tia aw ni e teh reng mai chutiang te chu a Pathian in rem a tih phawt te chuan te kan inti thin a maw ni thin. Tah khanin eng nge sawi tur tam tak te pawh kha i nei ve ka ring a. Thianten an lo hrilh thin bawk nen a nih hmel a hei Pathian an rem a tih chuan a tih ni Henry pawh hian. An then kan kan ti chho nghal mai dawn mi Engtin nge a? Han sawi thiam hi har em teh thil te han sawi te hi ka thiam lo ve thei lutuk a i hria em? Han bul tanna tur te leh. In lo lar tirh khan i kum eng zat in lo lar tirh Mizoram ina kan lo hmelhriat tan tirh che kha i music video hit tak mai i rawn ti chhuak a, khami atang a engtin nge in Philippine nen hian engtin nge in lo in hmelhriat chhoh dan te i engtin nge a hei. Nia engtin nge ka sawi chho ang maw. Music video i siam chho atang khan han ṭan la, nangmah kha chuan chu nangmah atanga i rawn lar chhuah dan hei nangmah pawh interview na nangmah chanchin pawh hi hriat chak awm ve hrim hrim bawk a. Kan lo la kan naupan laia kan lo ngaisang em em che tih lo kha chu inbiakna hun hi vawi khat mah kan la neih ngai lo vang hian chanchin. Keimah keimah tak hi chu ka zai chhoh chu 14 atangin ka zai chho a chuan tikhan a kal chho zel a. Umm Zawi Lelte atang khan kan tan ang aw. Zawi Lelte atang khan maw nangmahni pian leh murna atang khan an tan leh zawk a. E e keimah ka pian leh murna te ai ka ti ang rat aw ale ale e Champhaiah Sangkhat Zakua Sumkua March ni 11 hian maw khatia khatah khan ka piang a chuan Champhaiah ka sei lian a chuan Ka pa hnathawhna avangin Khawzawlah te kan han awm ve leh lawp lawp a rei lo te. Keimah tak hi chu ka pi bulah hian ka kan kan ka chhang chiah nena kan inkar hi hlat lo vang hian kum chhirin kan piang a ka pi. Umm a lo upa ve ta hle mai a, a larna pawh a rei tawh a, kum 35 ang vel hmel chu a pu ve ta reng mai a ni hei. Sangha zukua sawmkua piang a nih chuanin kum inah kum 35 na a hmang ve dawn a ni. Bulah hian ka sei lian deuh bik a han ti mai la, ka chhungte sawi dan phei chuan a hnute tui thleng te pawn ka lo fawp chhuak leh anih hmel a ka pa nu maw. Chuan umm chutah chuan 2007 2004 kum khan kan ti daih teng 2004 kum khanin tikhan ka zai chhoh tan tirh. 2004 kum khan Art and Culture in Under 14 Solo Competition an rawn tih khan ka tel ve rawi a, pakhatna te kha kan ni ve vel a. Chuan chumi hnuah tikhan a kal zel a, khan zai chho ve zel a zawi muang muangin chuan 2007 khan Zawi Lelte Champhai District maw Zawi Lelte kha an Ti leh ta, chutah chuan aw chu kan han in ti ve leh rawih bawk a, chuan pahnihna ka nia, chuan pahnihna ka nih khanin tikhan aw khata tang khanin zai kha khan a tuiin kan tui chho ve tak tak han ti mai la hei tlemin kan kum te pawh khatiang hun lai khan kum 2007 khan Chu 90 ah ka pian chuan 2007 chuan kum 17 18 vel ka nih chu maw? Umm tiang hun lai vel chuan tute khan khatiang khan kan ti chho pahnihna ka nia kan zai chho ve ta vawr vawr khami hnu lawk 2007 khami hnu lawk khanin aw min vei ve rawh tih music video kha ka music video hmasa ber umm khami kha kan siam ta Pu Chhuantea Pu Lalchhuanawma khami khanin min siam sak ta min sponsor han ti mai la khatiang hun lai khan Champhai a ngawt ngawt aw chumi department ah chuan an head kha ni ve ta ani khan min duhsak a tikhan min siam sak ta khat Ta tang a rawn zai chho kha kha nia. Tikhanin chu ka zai chhohna chu Zoe Lelte chu ih engtinge ka sawi ang umm a nichinah min zawhna a ni bawk a Feli Felipa khan ti mai ang maw? Umm Felipa hi M Champhai hianin MJA President a nih lai a ni ta. E aw aw. Umm chuanin Zoe Lelte kha Champhai MJA organise a ni bawk ta. Aw aw. Umm chuan tikhanin umm kan han tet. Joy Lelte ka mi organise tu kha Felifa Naipa hi a lo ni a, chuta tanga inhmelhriat chhoh tan chu a nih hmel a, pawh chu nise thu chiang zawk te ka ngaithla zel ang a, a ngaihnawm dawnin a lang tlat a ni hei, a ngaihnawm viau tur a ngai ang, en zel phawt ang. Aw chu chutiang pahnihna te chu kan nia, khami hnuah khanin ih Pa BM a hei Felipa hi Pa BM hi ka ti mai zel a, ih Feli nena pawh ka inhriat hma a. Atangin chuan pa BM hi ka ti mai zel a tikhan ani pawh min duhsak a tikhan kan inngaina em em thin a tikhan ih ama anmahni MJA atanga chhuak kha kan ni bawk a ih zai lamah khan anmahni organize zawi lelte atang chuan maw chuan tikhan ih zaina te tikhan anmahni MJA thil tihna te leh function hrang hrangah te tikhan kan inhruai kual a. An inah te khan chaw te ka ei thin a tikhan hei ih pa fa ang deuh tawh hian an ni nen pawh ka in en tho nih chu maw ka tiang hun lai khan. Felfa nei nen inhriat hmain a pa nen hian lo inhrim hmasa a hei a zaina thil vel program tih velah te a inzui nasa a nih hmel a sawi dan hi a inah te tikhanin a chuang kai a. Chuan an inah te khan chaw te ka ei thin a, tikhan Zawi Lelte ho keimah chauh pawh ni lo Zawi Lelte ho ih khami ih top ten hrim hrim te kha an inah te khan chaw te kha kan ei thin a. Ka sawi tho zel dawn em? Ka van sawi thui awm. Aw ai i maw a tikhan kan inzawt tho zel tho kha i maw i hei ha chuanin i hei ah Felifa Naipa MJA a MJA te rawh. MJ aw MJ MJ Champhai district a niang chu hemi aw i journalist Champhai district aw ka ta khan i a president e a nih chuan parawn tling ve tak chu ni ve dawn nih chu a tawrh a fel ve lutuk chuan amah hi kohhran lamah hianin engtinge i kohhran upa nge nge kohhran en hmak tak kha pakhat kha chu ni ve ni tawrh Aw ni ve thin. Kohhran lamah te pawh a in hmang Hmang ve nasa. thin khawp. Aw, a chhan chu Pathian hla te an rawn tih chhoh danah khan maw Pathian hla pakhat nge kha aw a sak tir kha fanu tan nge khami avang khan khatiang te kha ni man le kan tia chuan e chuan tikhan MJA President i fanu chu Felifana hi nia chuan khalai chu ta chang chuan chaw te i va ei atang chuan in inhre chho tihna. Aw, khatianga i hei pa angin kan en ve tho ni chu Felipa pawh kha maw, pa Bima pawh kha tun hma te pawh khanin a chhan chu chu min chhertu han ti mai la, anmahni organize zawi lel tih atanga khatianga zai chho a khatianga ti chho ve leh kha kan nih vang khan tikhan eng eng emaw chaw inkhawm te leh program te kha khatiang zawng zawngah te khan tikhan mahni te pawh khan min buaipui ve vek thin ta. Aw. Umm chuan tikhan kan thian ho tawp te an ang ho chin te nen tikhan chaw kha khan an ei khawm a, aw tikhan kan in hre chho ve ta Feli te nen pawh khan Aw aw. An chhungkua te pawh khan ka tlang nel ve thin tho tun hma te pawn maw. Aw aw a ni ta na tak. A ni leh min vei ve rawh tih hlai sak lai bawr vel khan i Feli nen hian in lo in hre tawh em nge hre daih tawh. Umm i Hre tawh e, khami video ka siam hma deuh atang khan kan in hre tawh a, i hemi i chu kei nena aw chutianga ka hriat tak chu chu an ina a pa i ina chawi a hemi top ten ho te min sawm a leh khatianga chaw kan ei chang vel te khan i zawi let te hnu deuh i video ka siam hma deuh. Te pawh khan tikhan kan inhre tawh tho inhriat thung aw. E e Champhai khua i nih ve ve na laiah khan i aw aw ka hrethiam i ni e. Chuanin nia khalaiah khan. Vei ve rawh tih hla a sak hma daih tawh khanin khami kha a rawn lar ber kha a nia a rawn lar ber na hla kha a nia a hit khawp mai a hun lai phei chuanin keini pawh kan la naupang a kan u te rual daih a nia. Khami hla kher kha chu a mawi ve ngang a ni pawh chu ni se a inhriatna hi lo rei tawh a nih hmel a khami hla sak hma daih khan ilo inhre tawh a ni felfai nai hnen pawh. Engtin nge umm music video kha a dang i liam mai tur hi tih hla hit zet mai kha tih hun lai a hit zet mai hi i rawn ti chhuak leh a a hmasa min vei ve rawh i tih hnuah lawk khan a mi tih chhuah i liam mai tur hi tih kha. I liam mai tur hi tih kha chu i min vei ve rawh Zawh hnu awr aw kan ngaihtuah lawk aw. A rei ve tawh lutuk a han ngaihtuah let leh vang vang hi ngai tawh thin a han ti lem a hei tawng mawi lo ni lo che. I khami min vei ve rawh ka tih zawh hnu khan i rawng pahnihna khan Aw i liam mai tur hi tih chu nih ka van ring tak e aw. I kha kha niin ka hria a, a pahnihna chiah chuan ka music video pahnihna. A dang pawh hla hit ve deuh hlek, Valentine's Day tih te, i tel lova Christmas tih hla te pawh kha. Umm tikhan a inchhawr dawh chho a, a inchhawr dawh chhoh dan te pawh kha aw han ngaihtuah let chuan ka sawi thei tawng amaherawh chu han sawi tunah chuan hei han sawi fak fak kha chu ka la thei bik lo a, ka thei bik tawh lem lo mai thei a, min vei ve rawh aw min vei ve rawh tih leh khami kha pakhatna chuan chu i i liam mai tur hi khami kha ni bawk a i liam mai tur hi tih hma aw i liam mai tur hi tih aw a dik e khami leh i tel lova Christmas aw tikhan a inchhawr dawh chho. Aw Valentine's Day tih te pawh aw ti khan ti chho ve che u. A ni le, i min vei ve rawh tih hla te i liam mai tur tih lah an hit em em khawp mai a, Mizoram pum kha chu a al hneh ve em em mai a, khatih hun lai khan i enge ni khatih hun lai i chanchin i tha i tha enge i vang lai hun a i chanchin sawi tur enge lak lutuk avanga buaina ang te pawh ni se kha kha enge ngaihawm deuh sawi tur te awm chuan. Ahh. Nia engte han sawi tur hi chu awm ve nual a hei mahni hun lai te te han ti ve khang lang ila maw? Khatiang hun lai kha chuan a nawm ve reuh theih zia pakhat chu i Facebook te YouTube te kha a lo awm lo a, WhatsApp tak ngial pawh kha a lo awm lo ni maw? Chuan i sms kha ni mai ta, BSNL chauh kha a lo awm bawk ta, Airtel nen BSNL aw ka hriat ve chinah chuan BSNL chauh kha ka hman thin a ni bawk a, a la awm a, chuanin phone te pawh hemi keypad ang chi Nokia tih te maw khami black and white tih te colour te pawh kha a rawn chhuah chuan colour khami keypad colour te pawh kha changkang kha kan ti ve thei thin lutuk a, khami Hun lai khanin hei kan Pathian in amal min sawm hun lai han ti mai la zai a khatiang kan tih ve chho tak tak hun lai khanin a nuam dangdai ve lutuk a maw? Mi kha hei an la ngai hlu thiam ka ti dawn nge hetianga social media vel leh khatianga mi in A dik khawp mai, ngaihhlut an ngaihhlut dan kha a la ril bik a ni. Chhan chu tunang hun tunang hianin social media te a la chak tawk lo va, whatsapp tih te facebook tih te khatiang youtube a invawrh la in promote tih vel te kha a la tam lo a ni a la awm mang lo tik tih ila kan sawi sual tam lo awm lo e. Youtube tih phei hi chu kum sanghnih kum sanghnih sawm khami. Lampang atang khanin a rawn lar tan ti mai ila Mizo ah chuanin kan hre tan a tam zawk hi chuan tih kan sawi sawm lo ve. An ni ang hunah hi chuan a hlu dawn bik a ni nge hlut chang pawh kha hriat awm a hriat awm hliah hliah a chhan chu platform la chak tawk lo a social media. Heta han insel a, han infak dawn pawh ni ila khatiang engmah la awm lo a, hei hmun leh hmuna han inngaihsan te kha nuam ve dangdai ve a ropui ve lutuk thin ni chu maw? Tun hnu kan han ngaihtuah hianin khatiang te kha han awm ve se aw tih han tih chang te hi chu ka nei ve thin a tun hnuah pawh hian. Amaherawh chu le khatiang hun lai kha a lo ropui tun hnu ngaihtuah hian a lo ropui mi kan la inhlut bik e te hi ka ti thin a tunah hian maw. A khatih hun lai kha a lehlamah chuan i insawiselna awm miah bawk si lo i ral atanga i ngaihsan em em tawp kha ania a hlut dan kha a hlu bik tawh. A hlut dan hi a hlu bik a ni. Chhan chu in troll insawisel chiamna page social media platform kha a lo awm mang lo tlat a, kha tak kha hlutna tur a nia. Tunah phei chuanin social media chak tawh sia insawisel in troll milar te milar apiang an troll emaw kan sawisel emaw hmuhsitna rawng kai lek lek te then chuanin kan chhak chhuak a khatiang kha ni tawh a tunah hunah hi chuanin hetiang hunah chuan khatiang kha a lo awm mang lo a. A la hlu dawn bikin a la hlu dawn bik a ni a hlut dan kha chu la hlu vet vet tak tur a ni. Ka ti aw kei pawh kan la inhlut bik ka ti a hei a tak tak hianin kan la inhlut ka ti mai maw ka sawi thiam dan chuan ih eng nge sawiselna tur tam tak pawh I thiam khawveng ten min nei mahse khatiang theihnghilh thak khawp khan kan la in treat ka ti mai maw? Umm a nuam dangdai ve lutuk. Aw aw Thalai khan sawi leh thin ila hei i hmel hrim hrim pawh kha mitthla a la cham nih chu midang midang chu tam tak hi nih ve ka ring a maw? Mahse nupui i neih tak atang kha chuanin tlemin nang chu i kawm kha rawn i a rawn elo hniam ve deuh nghal deuhin ka hria. Hniam han tih ah khan nangmah pawh ngai tih ka ring chuang lo a. Chawl ve deuh ang ti tih a min min sawi khawp khan khan awm chho ve leh ta aw. Umm chu chu nia. Kha kha a uiawm ka tia in nupa khan theihpa tawpin han tang dun zel ta ula tih te pawh i ngaihtuah ve thin em? Umm ngaihtuah ve thin tho a. Aw, a, eng emaw hi chu khatiang hun lai vel te a, khatiang khan lo ti lah chutiang khatiang aw awm ve thin e, a chang hi chuan maw? Aw, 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 chuanin i in lo u Feli nena, Feli nena in inneih i kum te kha eng nge tinge in intawn chhoh dan te, e in intawn chhoh dan chu tikhan a ni nghal uar mai a, engtin engti kum atangin nge in inneih chhoh tih te. Chuan ama mizia i duh ama i neihna chhan te pawh niang chu maw? Ama mizia nupui i thlan chatna chhan te pawh kha hriat a chak awm a. Ni e ta rawh. Amah hi hei mize that tluang tawp ang chi hi ni ve maw? Hei fing lem lo mah hei a buang kan tih ang chi deuh han ti mai la. Hei rilru chhia pawh pu lem lo mi huat pawh han nei se ih chutianga an bula pawh han ti lang ngai lem lo. Hei mi huat pawh i nei mang ngai lo hian ka hria maw? Ih ka hmuh tirh han ti mai la kha a tir atang te pawn ih chutianga ih mi han khatiang ang mi zia kha ni ngai lo hrim hrim a mi hei mi thinchhia leh hei mi Khatianga a chhe lampang zawng ang tur ang khan amah hi chu tha ve a tha ve tawp thin a, mi hlim thei deuh mai hi nia, nui huah huah zel ang chi hi nia. Chuan tikhan chaw kan han ei chho vel han ti mai ang maw? Kha tikhan i kha kan han inkawm chho engtin hei aw hei khatiang hun lai na na kha chuanin kan tleirawl chhuak chho han ti mai ang maw? Kan la naupang ve bawk a tikhan kan inkawm chho a. Kan inkawm chho kha a rawn thleng ve tawp mai maw? Amah kawt hei nula hei tleirawl in ngaihzawn chhoh ang chi hei ka tiang chi kha In hmangaih lutuk lai kha. Umm chutianga han in eng lo han in rim vel kha hei tlangval anga han in rim ang vel kha a la awm chuang lo a maw? Aw aw i ti hman lutuk lo a tlangval. Aw rim ngai lem chuang lo va amaherawh chu le Tikhanin naupang teh khan tikhan khan han awm chho ve ang rawt a, hei tleirawl inngaizawng kan tih ang hian a hma te pawn kei pawn ngaihzawng ka nei ngai em em bik lem lo, han sawi tur hi tunah hian ngaihtuah let dawn ila ka hre miah lo maw? E ka ti si mi. Maw? A ler lo chi lo ni tihna ni maw chu? E ka hre lo ve a. India ram khawpui ber, Delhi zin khawthawng ve duh hrim hrim emaw, zirlai admission tih tum te leh damlo inentir tura kal tum te tan Mizo nu ngei mai na siam. Mercy Elite PG and Homestay hi a nuamin an fel ka ti em mai a, Delhi kal tum kan awm takin ka lo hmelhriat tir ve lawk ang cheu aw. An PG leh Homestay te hi hmun dang ai. Khatia Mizo pawh a nei ngai mang lo tia fel. Fel fan ah hian tawn hmain nge a ngaihsak vak bik lo a nih hmel a ni hmeichhe lampang hi chu amaherawh chu ama tawk ah a lak dawn tih a chiang a a hmel te a tha ang reng a chu ni se hei chu in en peih loh chuan in cut mai dawn a nia advertisement hi an lo dah thin si a. Huan ve em em na chu hei kan hmuh ang hian a chhung kan luh tirh phat ata an bungrua leh bathroom engkim hi a fresh in an awmna hi khawi hmunah pawh kal remchang main road a awm ni mahse a chhung hi a phui tha in a rihnawm em em bakah inchung terrace atangin khawthlir a nuamin puan zarna tur pawh a rem hle a. Mizo te tan bik liau liau PG in tura duhthusam taka duan ang mai hian Vairam mah ni se Mizo chaw ngei Mizo bai Vaipaden leh Saum bawl tuihnai tak tak te nen lam an lo hlui thin a ni. An PG leh homestay te hi inzawm vek niin room tinah AC dah a nih bakah geyser, wifi leh washing machine te hi dah tel vek a ni a. Tin, an awmna building hi security tha takin a thuam. Delhi hmun laili tak, damlo inentir tur te leh zirlai admission tih tum te tan phei chuan hmun duhthusam niin Akas institution hi an PG leh homestay atang hian minute hnih lek kal niin khawchhunga tlan tura duan train chak chi kan tih mai. Metro station pawh hi keiin minute nga kal lek a nih nghe nghe bawk avangin Delhi khawi lai hmuna kal tum te tan pawh a remchang leh zel em mai a. Damlo inentir tura kal tum leh zirlai Delhi kal tum tih emaw hna thil leh zin khawthawng tura Delhi kal tum zawng zawng kha chuan Mercy Elite PG and Homestay te hi in lo chhinchhiah kar dawn nia aw. Phone number 844 831 3818 ah leh 730 5118 011 ah te hian in lo be pawp zel mai dawn nia aw, lo screenshot zel bawk ila. Tichuan PG for Boys bik awm duh tan 956 085 4660 ah leh 8794 314 022 ah te hian in lo be pawp zel mai dawn nia aw. Ka thian ka thian te hi chuan ka rin ai ni van let lo te hi min ti ve tawk thin lo. A ni rinawm chu a chuan chu i lar vang lai tak ang tuk a nia nupui neih kha maw. Ni ve tho mai a. Chuanin i kum engtik kumah tak nge in inneih kha? Hello. Aw hello. Engtik kumah tak nge in inneih kha? I tikhan 2007 kha kan Zoe Lalte thlan kum a ni ta. Chuan tikhan kan han zai chho kan inhre chho kha kan inngaizawng chho ve kha chu kan inngaizawng rei lo a nih chu maw inngaihzawn pawh. Chutiangin a kum em em pawh a ni lo. Kum ai chuan a tlem deuh ang tih ang vel chuan 2008 khan kan innei han ti a aw kha kan in la han ti mai maw aw a 2008 khan kan innei a chuan tikhan enge hei a tir chuan kan in Ru ve chawt chawt a ni chu maw? Hei naupang na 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 chu thil tih dan tur kha engmah. A hlimawm phian mai hei an story hi a hnung kal tawh hi tiang hi chu ngaihnawm thin a ni milar lo leh na angin a ni phei ngawt chu mi ngaihven an nia a pasal leh Henry leh Henry leh Felfa nei ngat phei chu mite ngaihven rawn a ni ti mai ila kan sawi sual awm lo ve. A kan hre bik si lo a, chuan hei khatiang khanin kan Khawzawlah khan kan tlan ve ai hria hei Champhai tang khan ka thianpa Eldina hi ka thianpa hi Eldina kan ziak a, ka pa leh a pa inkawm ngaih deuh mai keimah thleng pawh a inkawm ngaih chu Eldina nen pawh maw ka Chu chuanin Khawzawlah khanin khatiang hun lai khan Centro an nei a, i Khawzawlah khan min tlan thlak pui a tikhan i tikhan ka inru hei tunlai tawngkam takin a inru kan tih ang khan kan awm chho ve a nih chu maw tikhan kan han in buai ve Tha rap rap a tikhan chuan a tawpah khan tikhan kan innei chho ve ta mai a. Aw aw. Chuanin Tiang vel khan nia. Aw chutih hun lai chuan U Feli Felifanai hianin music video kha lo ti chhuak ve tawh em? Umm pakhat chu tih chhuah a nei ve tawh. A music video a tih chhuah hi chu hei Pathian hla te a tleirawl chhuah chho atanga Naupang te anga lanna ang atanga music video ang chi Pathian hla ang chi te hi chu hei mi ih local cable anga te hi chuanin a pe pe ve in a an ti chhuak ve fo thin a maw? Chuan ih a music video official taka tih chhuah official han tih leh mah puitling taka music video an tih chhuah pangngai ang kha chu aw kha kan inneih hma khanin love song tho te kha ih Eng hla kha nge kha aw ngawi teh i i ka chawi nang che tih nge mawn le eng hla kha nge ka van chiang ta lo ve aw ka hriat sual mai thei a I maw? Chumi chu pi pu a uai ve del del ang kha an ti I mai i i maw? Ka chawi nang che tih kha chu ni chiah lo ang. Ni lo ni lo i hla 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 kul deuh kha. Aw hla kawl deuh mai a sa lawm. Hei hit over chu ni chuang lo a khami hla kha maw? Mahse pangai keini pawn kan sakpui thei tlat. Aw. A lam ve nan duh ai sam a hlim thei si lo. Aw khami lah kha in inneih hma in chu chu ka lo ngaithla ve nasa thin alawm. Chuanin i khami hla kha in inneih hma in a sak tihna. Aw, a nih tak chu mawle. Chumi kha kan inneih hma khan a thiannu hi zai mi ve tho hei zai hi a ngaihna ve hrim hrim a kan inhriat tirh atang pawn leh hei ka hriat dan chuan hetah a tleirawl a tet te atanga zai ngaihna mi hi nia a pa pawh hian a tuipui a chuan a thiante pawh I hemi Khawzawl zaithiam tunge kha aw a hming kha chutiang te pawh chu chu nen chuanin tikhan khami hla te pawh khan tih dun lai te pawh ka hre tho a maw e tikhan i a kan inhriat i ka ingaihzawn lai ve tawh tho niin ka hria khami kha aw umm. A pawimawh zual chin kan hriat pawih tur pawimawh ang chin te a intawn chhoh dan te kan hre ta a tikhan khatih chin zawng kha ni se. Pawh chuan tlir te in zavaiin.